Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Tukina kan ngaihthlak tur chu thuneitu chu tunge tih a ni dawn a ni. Lal Isua kan Lalpa aia ropui leh duhawm hi an awm thei ngai dawn em ni? Thil tha chauh min pe thin. Harsatna leh natna a lo thlen chang pawha kan hneh theih nana kawng min siam sak thintu Zirtirtu Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Ani chuan kawng tinrenga kan entawn turin ama nun ngei min hnutchhiah a, thuneihna min pek hi kan zir turin amah ngei khan thil nungah te, nung loah pawh engkimah khan thunei takin a hmang mai thin. Ramhuai leh a hnathawh chungah te, natna tinreng chungah te, theipui kung chungah te, Thli leh tui phone thlengin thu a pe hmiah hmiah mai a nih kha. A zirtir danah pawh thu nei takin a zirtir tih a la ni zel leh nghal a. Kan Lalpa chet thin dan te kha a ropui tih hian a sawi fiah zo lo a ni. Khawvel Lalte thuneihna chuan hlauhna min pe a, min ti vui a, min ti lungngai fo thin. Lalber thuneitu dik tak, amah ringtute hnena thuneihna min pe ve tu Lal Isua chanchin erawh chuan min va ti lungawiin min va thlamuan thin em? Pathianin mihring a siam khan leiah hian Engkim chunga thuneihna famkim chu mihringte hnenah a pe a, chu chu fing phakar taka Setanan bawhchhiatna hmanga min ruksak hnuah Lal Isua'n Lalpa dan ang thlapin Kraws kal tlangin thuneihna chu mihringte hnenah min pe kir leh ta a ni. Luka bungsawm chang sawmpakuaah ngai teh u. Rul te, khawmual kaikuang te rah theihna thu ka pe cheu a, engmah in an tina tawp lovang che u tih kan hmu a. Keini thuthlung thar fate kan van neih em em na chu he thuneihna hmang hian sual phuarin ramhuai te kan hnawt chhuak thei a, natna kan do dal ngam a, dil ringawt lovin lo dam rawh se. Lo thleng rawh se, tiin Lalpa duhdan chu kan nuna puang thei turin ringtute thuneihna pek tawh kan ni. Jakob-a bungli chang sarihah, Chuti chuan Pathian thu thuin awm rawh u, amah erawh chu Diabola dodal rawh u, tichuan a tlanbo san ang che u, tiin a lo sawi a. Tun atang chuan Ramhuai kan hlauhna atang tein zalenna pek kan ni tawh tih hria ila, Pathian Lalram a lo thlen theih nan ringtute hian thuneihna hmanna chang i hre thar teh ang u. Lalpan a thu malsawm rawh se.